Iflin and Miria channel jangin sibay le vek o thon thong ai nom tak tak te ngai thaturin kanon net le to a lo in ring ve kang cheu a chumi ma chuan khongai takin min lo like sakula kan van lom le pek don em ka pasal chuan ka pian mang le landan te awang chuan min soi sel fau maya chung kam moi lo le na tak taka min chung khumin idu om lo mai po ni lovin englai po hian I phun chiarin I ang pe boxi min tia ka ke kor kong ka hak tok to lo te chu kha iki kor zipper tak nyal po izip theilavania min tia kan chu elai te chuan hanin ente engtin nge kong ka ati son ilalu len jok mai chian ni lovin hi po nu pui ni ang mai kani ti in min an khumani chu ama chuan ka cherin ka pian te chu amoya kanal ve hle thin model tam tak te pon ka pian kha an ot ve hle thin kha ania masifa ka nei nu in ka taksa chu a in thlak danglam na se em ema ka pian na le moi tak tak te chu an bau zo ta vek maya kalau thau tama ma ani ka pasal chuan mi tam na mun pon le khulaya te chuan min chwa pui aza thu chu min shil thina a thian te bula a om pe chuan min lo hol ru sek thina nok min ti in min za pui thei hle ani boina tan chuan du tok photang I thut na chair te kha I thut sim mayang min ti khuma karil ru chu ana thei hle a masi ka manga e mawangin keima chu thiam lo zo ka ka in da lu sham shama ke in ngai twa lo wang le ke in uluk lo awangin bong ang maya ka chang ta ni in ke in ngaya achang son achong kam ti chuan kamit tui atit la fau thin mi tu emo kalau in mo pui thin ni pon maktivak suang che ka du du mai chia ka mu ang nang ma hian ka hun ka khoral tam tok to lom he jok te che min ti khum ta sia sia maya bui khat chu a secretary nen an in chai kwa lai chu ka wa mu a karil runa chu ka nwal roi mai an thu soi te chu ka shipha a ka pasal chuan nupui fanau lo nei la vela chuan nang hi ka thlang nge yang che I chalo lutuk a han tia a secretary chuan an hria chwa miao lo che chuan an ril ru an don leinem nang le ke hian hun nuam tak le hlim om tak kan mang dun thei reng alom sar a han ti vela ti chuan an bul hnai a chuan ka vakala tu tak ti in ka be a ani chuan engtia rengi ka nga to che sha em ar pui mol takini hi minau ti khomani chumule zana ti chuan kamu theilo chu ka in ngai to a chan ka hlau buk si ka hairstyle ka thlak ve te po chuan shet po a she ei lo reng renga du tak thil engemo danglam shet I nem ti in ka zota ani chuan thil engmo ti chiat I nem ni ti in min lo zot le dai imaya ka wardrobe ka thomno te chu ka thlak ve a thomno thar te chu ka in thuam ve a kan pa chuan hetiang thomnok thil leinan hian ka sum tho chho sa ilo mangem ni min ti du lek chawa ka piante ti nal tumin gym kal chu ka tum le ta a ka pasal mit ka ton theina tur chuan thei top ka chua adu thu sam ang me chia ni chu ni ka tumani ka in thlak dang lamangai keima to ka chaber ni tum chuan ka rilru ka siama ti chuan me chidang chu milpo amil pe to lo na tur siam ka tumani kan pa ni na chuan jima ka kalhanin kan fa te chu alo ompui theingem te ka zota ani chuan min ti der mai mayem ni thil dang ti tur nei lawa min ngaim ni nu inia fa te en kul chu ina alom min lo ti khuma ke chuan ma se tiang te chuan eng tin nge ka pian te ka siam thayang ni ka tia ka pasal chuan kha tianga ti te chu ama pon tumpa itum ngai lo chu wangin thengil dei ro I thu sui hau tak tak te hi ka ne ka kham ka chan ten bara min lo ngak ti pa chuan akal son ta dai maya ni e asoi di kalom kaleinat omin ka khongai thlak tak set ka changkai lo ti po ka in sha ni khachu ka unaw nu le a pasal te chu an lo lenga an pani chuan an himdun hle a an landa na chang chuan an in mangai chu an landa na chang chuan an mangai na chu atakin aril hle ti ka shithiam ani chu ti line keile ka pasal te in lei chi na ero chhiat na rap lak takhi an ringot an hlimdun mel hle a an ni pani anga omve chu ka chak tak chidani min hosan hu chuan ka pasal chuan ama ang bukin a om dan chu a chhun zom le ta a ka pasal chuan I unaw nu chu nangma ang lo takin a mil tha hle mai engtin nge chung ko khata in pian dun thei jok nang jong I chebik em mai min ti khuma atu soi chuan min tina tak sidani ani pon papani anei ve thawa mase nangma anga phun chiar ani ve lo engwangin nge I tra vela I tom lo mai po ni lavin englai poin I phun ring mai box si min ti khuma atu soi chuan min tina tak sidani ti chuan engma ti chun zom lavin ka om le ta a
ma se thil thalo taka thleng te tlat mai ka pasal chuan ka fatin hi na chuan inga tinge thil hi in ei reng maya nakin loka chuan inu ang hi in lani mayang atia kan panu chukum sari cheu alania chuba ka no pang changlai ani ti reng reng angai thwa lo no pangin tiang kuma e chat an mamoti akir lo shima in vir lutuk mai eite hi in do si inu ang lekin ni hi ti in kan fa te chu azil shep maya chu minute chuan ke in peka chwa san turin thutluk na ka siam filta a ka fa te shi om tor lai mu reng chu ka thei to lovani baka ka pasal bula da a shi om tor tiu chu ka phallo ka fa te chu ka bula ka shwai ta a kan pa chuan engti ka imo chuan ilaron net le thawang ke ma ti lo chuan tuman an du don chuang lo che an nei pe lawang che tuman an ma mo hek lo che ke pon ka mo hek lo che nang ang noi thiam nu nei ai chuan single he athadai zok minati khum sha ma tharuk nuwa chuan ka pasal chu lekha thunin ka ngai dan ne ril ru te chu ka shila kanuna voi khatna atan hun rei tak chung kalo ubbe to te chu ka phor chak vek to na ni a chair lai chu mo thei ka chak hle a chair lai chon a tho hal halang ti ka sia ani du tak mi zong zong ne na min te khin kha nuam iti hle thina tiro pase tuna chuan ke hian midang nen ka te khin hun che a thleng ve ta ka unaw nu nen min khai khin thum ti kha kala shirenga sin karil ru kha ana chia kha tuna kanaw pasal nen kan te khin ve thungang che ani chuan kar to papiangin pangpar apeze a poisa po amamo angjat ape fau thin thomno thara alein a thlan puya anupui adu ze atilang fau thin anupuin gym akal san line afate alo en kola pasal thatak ni in a chanpol ti tur om reng reng a soisil ngai lo annu a chawemo a ha in ei tur tuinai tak tak a siam sak thin ma se kumtam tak chung khan nang ve chuan min hnuai chiale mu sit takamin treat back inge ti nei ka hlut lo ze min shel back ti nei lo a thalak thar ber chu hen blopa chuan kada tila he ka thalak atang hian ke in thlak dang lam to ziale I chan hnim zia lo inang che mangai na awang hian mai che ti hian thil thei lo tam tak an ti thei thin ma se ke chuan ka soi om zia chu ma ni in mangai na ani tuna hi chuan ka soi ni ti in le kha chu ka zia ka kum enge mo za te lem nu chuan min mangai em tu chu pasala ka nei ve ta a ka pasal hlui ero malle kho har takin ashing nu na mang ve ta a kan nu na kan hun man mek te hi kan thutluk na le du than na kan siam ra chwa te an ni atop ta